Min thlan thin chuan Chhimbal rawng zawng zawng hi ka thlak danglam vek ang a. Ei khai a! Ta mai mai. I thlak thei ngawt dawn in mi khai a chi lovang. Aw, thlak ve mai dawn lawm. A aw, sawi zel phawt te tih dan tur vel chu. A, theih kher tur an sawi ngai hlei ning. Mai mai che a. Min thlan thin chuan chhimbal rawng zawng zawng hi ka thlak vek ang a. Tui leh reng hi chho zawng ka luan tir sur sur a. Ruah hi chho zawng ka sur tir a. Khawchhak lam an i chhuak thin i khawthlang lamah ka tlak tir ang a. Nang a tir a ni nang a awm sa reng alawm. Khawchhak lam an i chhuak thin i khawthlang lamah ka chhuah tir ang a. A tla nghal a ni ti tih deuh mai dawn e. Mi ngo zawng zawng hi mi dumah ka chan tir ang a, thim hi engah ka chan tir bawk ang a, kan vak nuai nuai tawh mai dawn a ni. Tin, kan campaign dan tur chu heti hi a ni dawn a ni. Khai khai khai, Khatiang thil tih hlawhtlin tak tak theih loh tur ai chuan maw? Hei mi ngaih pawimawh chi communication leh eng current lampang te hi sawi tel a va chi awm ve. A ni mu? Aw. Communication ah chuan inkalpawhna chi reng rengah hian chung lama boruaka inkalpawhna ah chuan thlawhna kan hmang tawh lo vang a, pheng phelep leh kawl hawk te hi kan hmang zawk tawh dawn a ni. Aw. Tichuan kawl hawk thlawk ri te hi kan ti reh tawh vek ang a, kan off ang a. Heng thla leh thlawk hi sound kan pe tawh zawk dawn a ni. Tichuan thlawhna chu a tum hmun a hau tak deuh dawn avangin pheng phelep chu chhip zawlah te pawh a tum thei tawh dawn a, tu beng parah emaw te pawh a tum thei tawh dawn a ni. Tin, eng reng reng hi hmun tinah ka vuah ang a, bak puk zawng zawngah te pawh ka ti eng vek dawn a ni. Mi thlalak siamna dark room te pawh ka ti eng vek dawn. Tin kan campaign dan tur chu hetiang hian. Khai chutiang ngawt a la ni lo. Power kan khawl dan tur leh kan neih theih dan tur chungchang vel mite in hmalak dan tur khang te kan. Aw hetiang hian kawl phe tha kan lo siam ang a. Kawl phe tha hi kan mamawh em avanga tel lovin kan awm theih lo a, chaw pawh kawl phe tha tel lo chuan a ei theih loh a ni deuh mai a. Em em sia. Chu kawl phe tha taka chu kawl a lo phet dawnin tlangval chak tawk kan lo inrin tir ang a, a lo phe zuai kha kan lo man dawn a ni. Chutiang lam a ni lo. Kawl phe reng reng kha man tumin kan lo veng, kan man anga kan hling anga chu chu kan dah khawl dawn a ni. Khami a phe zuai tha chakna taka kha kan hmang dawn a ni. Chumi a kan hman hunah meuh chuanin aw, heater te hi khawlaiah kan chhiang a, ruah sur te hi sur tluk tluk tawh mai dawn a ni. Mai mai. Chuti khawp chuan kan hniang hnar tawh dawn a ni. Tin, kan campaign dan tur pawh kan sawi tawh ang a, hetiang hian khawlai leh hall a te kan koh bakah chuan house house in kan kal tawh mai ang. Chuta house house a kan kal a, in a lo awm remchang lo feh te chu An thlamah te kan kal chin anga thlam tu thlamah. Chu thlam a lo awm lo an awm chuan thlawh laiah te kan kal kan kal zel anga thlawh lai tu thlawh lai. Chutah kan kal zel anga vau an luh chuan vau tu vau. Len deng an lo nih chuan lui tu lui. Chutah chung a lo awm lo a an lo haw zel a nih chuan in lamah kan kal chho zel anga Bual in a lo awm a nih chuan bathroom chu bual in a then vawk chaw pe an lo nih chuan kan thil zel ang a, vawk in chu vawk chaw pe. Chutah le an lo la mu a nih chuan bedroom chu khum le chutah te an lo an la harsa viau a nih chuan. A tih dan tawp khawk chu hei hi a ni, sum to sum.